MCI tangin thlirtu zawng zawng te chi bei vek ule. Awle hei vawiin nia tumte thlir kan lo thlir kan nghah lel em em mai Teen Jubilee chu kan lo thleng ta der mai a vawiin nia hianin kan hlimin kan lawm em em a chutih rualin lungte a chhe dawn lam lam a Pathianin a min hruai tawhna zawng zawng kan han ngaihtuah let a kan han thlir let hian a ropui em em a ni tih kha hmasain khan sawi duh ni se ei tunah hianin ah inkhawm kan la tan lo a inkhawm hi dar khat a tan tur a ni a chumi hmain ah inkhawm rawn kal tur te leh ah hruaitu te pawh a niang chu khatiang min rawn hmanpui tu te zawng zawng kha biang biakna kawmna kan han nei dawn a ni. Aw a hmasain kei Thlani ka ni a. Kei hi Tlantei ka ni. Aw an rawn kal chho zel a a hmasa berin a biang biakna kan lo nei zel ang a tunah hian Sanghnih 21 a 22 Nena kan chairman Pu Muantea, Pu Muantea a rilru awm te enge sawina hun kan lo hawng anga kan lo zawt dawn ni aw, thlanin an zawt rawh le. Aw, vawinia hian engtin nge tunah hian i feel dan, engtin nge i awm dan chiah? Umm, ka hlim khawp mai a, hripui kara hetiang Teen Jubilee hmang thei tura Pathian ina kan nunna te mi a zua hun tha min pe hi ka lawm hle a ni. Awle, kan lawm e. Nuam takin kan hmang dawn nia. Awle, hlim takin. Awle, Pu Vulte a lo chho leh ral se hetah hian kan lo zawt ve leh ang. Tin Jubilee chibei Pu Vulte. Aw hei helamah hian rawn ding langin helai hi camera a awm a. Eng nge vawiin kan thleng hi i lawm em i rilru awm te min lo hrilh thei em? A hlimin Ka hlimin ka lawm khawp mai thinlung leh tih tak zetin Pathian hruaina Kohhran ten kan chang hi a ropui tak zet a, hlim taka hmang theuh turin duhsakna ka inhlan a ni e. A lawmawm lutuk e, hun hlimawm deuhin hmang dawn nia. Aw an rawn chho zel tunah Pu Thartea rawn chho leh a, i lo i lo i lo chhawn leh dawn mi. Aw Pu Tharte tin Jubilee chibai helam hi camera aw vawiin nia thu sawi duh te i nei em? E nei em em lo nan mahse hei tin Jubilee kan hmang dawn a. A nuam dawn khawp mai, Pathian venghimna kan changa Teen Jubilee hmang thei tur tenin hei chhungkuain kan rawn inkhawm dawn a, kan lawm a ni. A lawm awm e, nuam deuhin kan hmang dawn nia. Awle. Awle mah hian. Nal tawkin Pi Muani lo kal. Hello mi camera. Camera hi zel a. Hi. Teen Jubilee chibai le. Chibai le. Vawiin nia sawi duh te i nei em? E hei kum tam tak kan lo nghah Teen Jubilee hmang thei a ka awm hi ka dam hi ka lawm em em a. MCI kum 25 Jubilee pawh hmang leh thei tur a dam hi ka duh a, Lalpan malsawm rawh se. Amen, kan lawm e. Hetah hian Pu Valsena kan lo ko ve leh lawk ang, helai hian camera a awm a, vawiin i rilru put hmang te enge i hlim em tih kha min lo sawi sak rawh le. Ka hlim khawp mai, vawiin ni hei Teen Jubilee hmang thei tura hun kan hmang i Pathian kaihhruaina a ni a, kum sawm kal ta vel te pawh kha a ngaihawm, hetianga hun tha kan nei hi ka lawm tak zet a ni. A lawm em em hun limawm deuh i hmang dawn nia. MCI tin Jubilee min hmang pui turin khual lian kan nei a helamah hian aw sawi duh te i nei em? Aw ka lawmpui tak zet che u. Hei America Mizo Kohhran zingah MCI hi a khaipa tak tak in ni a. Pathian awmpuina changin kum sawm kan lawm thei tur hi a lawmawm a ni. America ram chhung leh ram pawna Kohhran leh khawtlang te tana malsawmna an nih zel kha ka duhsak cheu a ni. Kan lawm e. Ka lawm e kei pawh. Lawm kan hmang dawn nia. Pu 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 Matlana lo chho reng la helai hian camera in a lo tin ran che a, kan lo kawm lawk dawn che tan lo ding la tah hian. Lai ah hian. Aw enge vawiin ni tin Jubilee hi i hlim em i rilru awm te min lo hrilh thei em? Hlim teh reng mai hei. A ropuiin a nuam dawn khawp mai Pathian khawngaihna zarah. MCI kum sawm kan lo tling ve der mai a, hei Pathian venhimna zarah vawiin hi hlim tak leh nuam takin kan hmang dawn a ni, ka lawm e. Ale a lawm awm e, hun hlimawm deuh i hmang dawn nia, Pi Mai ini kan lo kawm leh lawk ang khalaiah khan. Helam hi camera lam hi aw. Pi Mai ini tin Jubilee kan hmang turah hian engtin nge i awm, i feel dan? E, ka hlim khawp mai, ka rin phak bak, ka rin ai daih pawhin a la nuam leh nghal a maw? Kan thalai te in zei bawk si a, ka hlim khawp mai thinlung leh tih tak zetin ka hlim. Kan lawm e, nuam deuhin kan hmang dawn nia. Awle, ka lawm e. Pu Kam hnaia camera in lam hi an hawi la, tin Jubilee chi beih le. Aw, kha le, ropui tak a nuam tak kan hmang dawn hei. Awle, kan lawm e. Le hetlaiah hian aw kan thalai treasurer Pu Zamel Sanga rawn kal a, lo kawm ve leh lawk ang. Enge vawiin hi i hlim em? Enge i rilru awm tlem zawng kha min lo hrilh thei em le? Hei, a hlimawm khawp mai hei. Kum sawm ni khat dam tur pawh hian kan thu kan thil tih theihna engmah a awm lo a, Pathianin kum sawm meuh MCI min han hruai thleng a, chutah pawh hetianga Pathian hminga lawm theihna kan han nei hi lawmawm tak zetin ka hria. A lawmawm e, hun hlimawm hun hlimawm deuh i hmang dawn nia aw. Ale helamah hian ka lo kawm ve leh ang. Aw kan. kan Sunday School leader aw Pu Pu Mawia hi eng nge rilru awm te kan lo kawm ve ang vawin hi i hlim em eng nge i rilru awm min lo hrilh thei em? Aw a hlimawm khawp mai hei kum MCI dim din chan kum sawmna hmang thei a Pathianin min hruai hi a lawmawm ka ti hle mai a, hun hlimawm deuh pawh kan hman ka beisei. A lawmawm e. Ka lawm e. Aw, a rawn kal zel a, tunah hian hei Pu Kula te chhung hla tak hla tak atangin min rawn telpui thei kan lawm hle a ni. Aw, hun hlimawm deuh in hmang dawn nia aw. Pu Pu Nghaka hi han kawm ve leh lawk ang mia. Aw Pu Nghaka hi ah ani hi vawiin kan ruai theihna turah pawh phal takin eh sa te min rawn tum sak a kan lawm hle a ni tin Jubilee chi bei le. Ale ka ka ball lawm e. Okay ka va lut ang e. Chuanin kan pastor te pakhat pakhatin rawn kal sak ula ah pastor thawngah hi rawn thlawh rawn kal hmasa se. Helamah hian hawi lak hi camera khian lo tin vah mai che aw. Eh Sangni leh hei Sangni 21 ah hian Sangni leh 21 ah hian tin Jubilee kan hmang thei a ni a. Veinia i rilru awm zawng zawng kha min han hrilh sak rawh le. Ka phur lutuk Pathian kaihhruaina kan chan hi ropui ka ti tawp kan Pathian hming ka fak lo thei lo a ni. A lawmawm e hun hlimawm deuh i hmang dawn nia. Le thlanin Pastor Renga hi han be ve leh se. Pu Ringa min rawn tel sak a, min rawn tel pui a kan lawm hle a ni Pu Ring tin Jubilee chibai le. Chibai u le. Aw vawiin hian engtin nge i feel dan, i awm dan min rawn hre thei a? Thinlung takin ka lawmpui che u a, Lalpa hi ropui ka ti a, Lalpa chauh chu fakin awm rawh se. Amen, kan lawm hle mai, hlim takin min hmanpui zel dawn nia. Awle awle, lawmawm. Kan lawm e. Lawm e, tunah chuan hei lamah hianin North Carolina lam atang te min rawn hmanpui thei a, he lam hian hawi langin khi ta khi ti camera a awm a, tah khian enge i hlim em, i rilru awm sawi duh te i nei em min han sawi sak rawh le. Hlim teh reng mai hei. North Carolina atang kan pem a ni lo nia aw, mikhual kan ti lo, a neitu kan ni tih kha ka rawn sawi tel duh a, mikhualah min lo ngai nge a neitu ber te zinga mi kan ni a chuvanga lo kal tang tang kan en hnathawhna avangin hei hun rei tak helaiah kan tel thei lo a, Jubilee avanga min han min han hruai thleng a MC MCI ah hlim tak an han inkhawm thei hi kan lawm lutuk thinlung takin kan lawm a kan hlim tih kha. Ka rawn sawi ka lawm e. Awle lawmawm mikhual a ni lo Awle a pudding ah thla hlan lo ding ve leh langin thlan hian lo kawm lawk che rawh se. Local ulain pahnihin nupa in aw an nupa in tikhan tikhan ni rawh se. Tin Jubilee chibai le. Chibai ule. Aw vawiin ni ah hian Tin Jubilee kan hman dan turah hian enge sawi duh te in nei em in rilruah enge awm. E kan lawm Tin Jubilee kan hmang thei a. Lalpan min hruai thleng a, malsawmna tam tak min pe a, kan lawm a, Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Amen. Kan lawm hle mai, hlim takin kan hmang dawn nia. Aw hei kan Jubilee dar pu tur leh lo ding bawk rawh se lai hian Uzaite an pahnihin te lai hian. Aw helam hi hai tru. Aw thutlem te kan lo zawt lang ang che Vani hi dar dar i pu dawn niin kan lo hria a eng nge i rilru i i inkhawng em tih vel te kha. Ee hei a chak awm ther ther tawh khawp mai hei. Hetiang Kohhran te Teen Jubilee kan hmang tu dar ka han pu tur chu nileng a put mai te pawh hi chak awm a ni, chak awm khawp mai, ka phur khawp mai. Aw a lawmawm hun hlimawm deuh in hmang dawn nia aw. Awle lo kal zel ula helai hianin nula fak awmi aw ani hi hei si tanga khawngaih in lo thiam chhuan bawr aiwa zai thiam chhuan bawr a ni a aw Teen Jubilee chibai le. Aw chibai. Enge Teen Jubilee ah hian sawi duh te i nei em? Aw a. A ropui ka ti a, Pathian a tha a, Pathian thil rel dan hi hriat thiam a har a, ah ka hlim. Kan lawm hle mai, min rawn hmanpui vangin kan lawm e. Kei pawh ka lawm lutuk, ka hmang thei a. Chuan helai Pastor Oman min rawn telpui thei a, helamah hian rawn din sak langin enge vawinia hianin i rilru awm enge i hmuh dan te leh i rilru awm zawng zawng kha min han sawi chhuah sak ve leh ta che. Aiwa hian mikhual ka nia hei rin loh takin heti lamah ka rawn tel thei a, hlimawm ka ti a, tin Jubilee te in lo hmanna ah hianin phur awm ka ti a ni, inkhawm vawi khatna a ni ang bawkin ka phur tih kha a ni. A lawmawm hun hlimawm tak mang turin duhsakna kan hlan che aw. Lo kal ru le. Enge helam hian hawi langin helam hian camera la khi camera khi enge vawi ni hi i hlim em i ngei dan te mi han sawi sak rawh le. Aw hlim ui ka phur tawp. Kan phur tawp tawh mai ni aw hun hlimawm chang hmang turin duhsakna kan hlan a che u. Ka lawm e. Aw heta an rawn kal zel a mipui te kan lo thlir zel dawn nia. Pawn lamah thla la mek te pawh an awm a ni. Ani hi pawimawh leh zual a pawimawh a khawp mai a a rilru awm dan kan zawt leh dawn ni vawi ni i hlim em? A ka hlim nuam pawh ka ti khawp mai. Ni e, hlim taka hmang zel turin duhsakna kan hlan che aw. Aw, Timothea te chu helamah hai lo ti ula camera hi. Teresa, hi. Aw, helamah Pu Tanpuia te an rawn kal kan interview lawk ang. Helam camera hi min han hawisak ula. Pu Tanpuia vawinia tin Jubilee min rawn hmangpuia kan lawm hle mai. Ah, keini pawh kan lawmpui che u. Tin Jubilee kan hmang na enge rilruah te thil lang te awm em sawi duh te i nei em? Ah, hetianga US rama kum sawm teh meuh mai hetiang hun kan hmang thei a, keini Zofa te kan awm hi thinlung takin ka hlimin ka lawmpui em em che u a ni tih kha ka sawi thei se ka lawm. Kan lawm e, i nalh zai zai hle mai, hlim takin kan hmang zel dawn nia. Ti pawh ka lawm e. Helai hian Pi Hmangaih a rawn kal ni ching kha kan lo kawm hman lo a. Le hei Pi Hmangaihin min rawn telpui thei a, ani pawh hi kan lawm hle mai a, vawinia hian eng nge i rilru awm i hlim em i ngei dan te han sawi tur i nei em? E lung a leng duh khawp mai. Lung a leng khawp mai. Aw tunhma aw Bul Pathianin mi lo tan sakna te te kha mitthlan hma Pathian ropui zia a lang a ni kan lawm lutuk. A lawm awm e, hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw hetah Pu Ruatlian. Pu Ruatlian helai hian lo ding leh lawk la khawngaih. Camera lampang hi min hawi sak la aw. Kan kan lawm hle mai vawiin nia tin Jubilee min rawn hmang pui thei a. Ka lawm e keipawh hei a ropui khawp mai Lalpa vanga tin Jubilee hmang thei tura Lalpa kohhran te Tiang buatsaih a awm hi ka lawmpui tak zet a ni. Kan lawm e aw. Nuam deuh in hmang turin kan duhsak che. Chibai ule. He tan rawn kal zel rawn kal vat vat Helai hi hei inkhawm min rawn inkhawm pui a vawiin tin Jubilee hi i hlim em enge i rilru awm te min lo hrilh thei awm le. Nia hlimawm khawp mai hetiang hun kan thleng thei hi lawmawm hle a ni. Thinlung takin ka lawm a ni. Aw kan lawm e hun hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan che aw kan lawm e aw. Aw helamah hian Pu Zual te nupa helai hian khawngaih min rawn din sak lawk ulangin helai hian lam camera lam camera lam hawi khian helamah hian aw helamah tawlh hnai alo tel helamah hian Vini hei in rawn tel min rawn tel pui thei kan lawm hle a enge in rilru a awm lawmthu te emaw sawi tu te in nei Aw a nawm hmel khawp mai hei hlim deuhin kan hmang dawn nia. Kan lawm e hun hlimawm takin hmang dawn nia aw. Aw Pu Ngura hi engati nge aw? Pu Ngura hi a ni pawimawh ber ber a lo lut daih a kan ko chhuak leh ang Pu Ngura te nupa aw camera hian hai hei aw Pu Ngura te nupa vawiin nia tin Jubilee ah hian engtin nge in feel dan engtin nge rilru ah enge awm tih kha min hrilh fiah thei em? E kan lo khawp mai hei kum sawm Jubilee kan hmang thei dawn a a hlim awm ka ti kan phur tawh khawp mai Kan lawm hle mai tih a chiang a ni. Nuam takin kan hmang dawn nia. Pi Sawmpui helamah hian lo ding lawk la khi camera lam khian hawi la aw enge Vani hi i feeling zawng zawng kha han sawi chhuak teh le. Ui ka chak tawh khawp mai ama atanga ka lo ka lo nghah hlel em em ania hei thei tap in ka rawn inchei ve. A lawmawm hun limawm tak mang turin duhsakna kan hlan che aw Pi Nu Mami ruai thehna helai hian U Thangbawi te chhungkua lo kal helai hian ka ngaih An ni hi a pawimawh hei khilai khi camera a awm a vawiin hi eng nge in in feeling in ngaihtuahna awm zawng zawng kha min han sawi chhuah sak teh Ui kan chak zawk zawk kum sawm a vawi khat thleng chauh ni sia. Ka pi eh pi pi mawi tih eng nge sawi tur in nei i hlim em eng nge in Eh hlim e kan hlawm lutuk kan nghak hlel lutuk kan dam lo te hi kan dam sut sut mai a. A lawmawm hle mai. Dam sut sut kha pawimawh a ni aw. An rawn kal zel an rawn kal belh zel a ni. An rawn kal zel ru. Aw Pu Saipui te chuan ka helam hian han hawi ula khi TV eh camera khian en ula Veni hi in phur tawh em enge in rilru awm? Phur tawh lutuk e. Kut limawm deuh mang turin duhsakna kan hlan chauh aw. Nula nghak i aw tunah kan lo be lawk ang. Nula nghak i helamah camera hawi zawng hian kan be lawk thei chiang em? Aw vawiin nia tin Jubilee ah enge i feeling i feel dan kha min han hrilh thei em? Feel na pawh aw enge i englo Pathian zarah a hlimawm dawn ngawt in ka hria. Kan lawm e. Kan lawm e. Lo kal zel ru. He lamah camera lam zawng hian aw. Tin Jubilee chi bei le. Ka lawm e. Vawiin nia enge sawi duh te i nei em tin Jubilee kan hmang na hian. Hei nangmahni ho zar nuam deuh kan hmang dawn nih hi nuam dawn lutuk. Ruai tam tawk in kan theh dawn nia. Ei teuh dawn ni thum ei. A lawmawm hle mai ruai kan nghak lel tawh ni. He ta Puma Puia rawn kal. Helai lo ding lawk hi camera khian lo din ran che a, helamah hian lo ding langin. Kan lo interview lawk ang che. Vawiin hi enge a nuam i ti em? Ti khawp mai hei, a hlimawm dawn khawp mai, chak tawh khawp mai. A lawmawm hlimawm takin kan hmang a, chaw te tam deuh kan ei dawn nia. Aw hetah kan nu, kan nu te chuan kan chuan em em nalh tawkin an rawn kal. Camera hian kan lo kan lo hmu zel ang lehlamah hian hei helam zawng hi camera hi aw helah lo kal ula lo tawlh ula nuthiangi nen in nalh hle mai a nula mu kan ti dawn cheu ni si helam hi Vani vani tur hian zan lampang te in lo mu thei lo em? Kan kawr hak tur te kan siam a. Lang nalh kha kan lo tum ve. Vawiin hian enge in in nghahhlelh ber? Zai. Hlim taka hun hman. In zai pawh kan ngaithla chak tawl tuk e, kan lawm e. Aw ani pawh hi a rawn eng siai mai ni. Aw Mawngsana hi kan tlangval chhuan vawr a ni a, hetah hian MCI ruai theh buaipui zawng zawng ah a tir atanga tawp thleng a buaipui tu a ni a. Aw kan lawm hle ni vawiin nia tin Jubilee chibai le. Aw chibai le. Aw vawinia enge i nghahhlelh ber? Ei in. Aw a ni reng dawn a ni. Aw a buaipuina a rei tawh a tui dan pawh hria a ni kan lawm e. Kei pawh ka lawm e. Aw hetah Pu Chhiara rawn kal camera hma kan kan interview lawk thei che ngem? Aw hetah min lo ding sak la. Aw camera lam hawi zawngin Pu Chhiara hi kan lawm hle mai vawiinah aw vawiin kan ruai theh turah pawh a ni hi ei in te ah min donate a kan lawm hle a ni vawiin ni tin Jubilee ah enge ah sawi duh te i nei em? Ah nei hran lo e kha hun hnung lam an bik kha rawn sawi rawh se. Kan lawm hle mai. Hetah Pu Hriatpuia kawmna i lo nei leh lawk ang u camera lam hi hawi zawng hian aw aw Pu Hriatpui vawiin ni tin Jubilee chibai. Aw, tin Jubilee chibai u le nangni pawh le. Aw, vawiinah sawi duh te i nei em? Aw, Lalpa ropui ka tia a hlimawm ka ti khawp mai. Kan lawm e, nuam deuhin hmang turin duhsak kan la kan hlan che. Kei pawh ka lawm e. Awm lawk dawn ni hei MCI aw MCI media lamina kan hmang tangkai em em leh inpe thei em em a ni a, ani hianin thlalak zawng zawng mawhphurhna min laksak a kan lawm hle a ni. Pu MS a Tin Jubilee chibai le. Chibai u le. Aw, vawinia hian sawi duh te i nei em? Enge rilrua lang te a awm em? Aaa, nikum lam atangin i inbuatsaihna hi a nasa ta khawp mai a, vawiin ni i kan hman tur hi i nikum lamah kan hmang thei lo kha engemaw a thenah chuan keimahni media lam te hian hmasawnna tam tak leh i duh ang thlap a planning kan neih theihna tur hian hun kan nei pha a lawmawm zawk a, lungngaihthlak rual rualin a lawmawm a ni. Amaherawh chu hei vawinia li kan thleng meuh a, Pathian chu fakin awm sela, amah vangin hei vawiin te hi kan hmang leh thei dawn a, a lawmawmin a hlimawm ngeiin ka ring. Tichuan chumi rual rual chuan MCI Media hian kan theihtawp chhuahin a tir tanga tawp thleng a, ih thla te pawh ni se, video te pawh ni se lak kan tum a ni. Awle Pu MS a a inpekna zawng zawngah lawmthu kan sawi kan lawm hle mai. Awle kei pawh le ka lawm e. Awle hei a rawn kal zel a Pi Duhnemi te. Nufa an rawn thleng aw helai hian khawngaih mi rawn din sak se an nalh hle mai a an rilru awm zawng zawng an ngaihtuahna zawng zawng a mi rawn phawrh chhuah sak turin kan kan tiang a chuan ani hi pi duh nemi hi he kan biakinn lei chungchangah hian engkim engkimah bul tanga tawp thleng kan tih ang chu min buaipui tu leh eng a thaw thaw thing leh thau pawla thawk tu a ni tih kha hmasa in khan sawi duah vawi ni hian eng nge i rilru awm kha mi han hrilh hmasa teh le. Aw nakinah pawn thu ka sawi dawn tho a mahse. He biakin kan lo neih theih hi MCID MCF kan din tan tir atanga mi biakin a khawm inkhawm kual leh apartment vela inkhawm kual reh reh kan awm atanga kan vision ber leh kan neih chak ber kan thangthar te leh kan thalai tenin hei kan biakin tia kut a kawh theih tur in rawn neih theih hi kan thil chak ber a nia. Vawiinah kan han hlawhtling a kum 10 anniversary kan rawn thleng thei te a ropui ka tia hei Pathian malsawmna rua liau liau a nia. Keini ho chu tar lam kan pan tawh a, kan upa tawh a, he biakin hi ah a than chhoh zel theihna tur leh he kohhran a than chhoh zel theihna tura maintain tur leh nasa zawka hma rawn la a, vision nasa tak leh goal nasa taka rawn hna rawn thawk tur te chu kan tha lai te in ni a, in in hmel kan en leh in hnathawh dan kan en hian kan kan hlim a, kan lawm a, kan ring tawk chauh a, hei ai nasa hianin hma in rawn la thei zel dawn a ni tih kha. Ka beiseina a nih rualin duhsakna ka hlan bawk chau nia ka lawm e. Kan lawm hle mai. Kan lawm e, hun nuam tak hmang turin duhsakna kan hlan chau aw. He lamah hian fang zau a, camera lam hawi hianin aw, camera lam hawi hian. Aw Pu Ramfangzau hi Tin Jubilee chibai le. Tin Jubilee Tin Jubilee chi bai le ka lawm e. Aw, vawiin-ah hian kan phur tlang hle in a lang a, hei vawiin hi sawi duh te nei em rilruah eng nge rawn lang? E, 20 le 12 ka thlen tir chho vel kha rilru in a dap kual nasa a, a sawi tur ka lo ngaihtuah lawk lo bawk a, rilruah chuan tam tak a awm. Hei upana tuna la tu mek te khi King ho nena i thalai i thalai kan din chhoh kan din han tih kohhran ina thalai din chhoh lai boruak vel te nizan program kan hmang ah te khanin rilru ah a let nasa a lungte pawh a chhe lam lam a lawmawm ka ti ka lawm khawp mai Kan lawm hle mai. Tun ang hun a kum sawmna kum sawm pakhatna kum sawmna hetiang a hlawhtling taka kan lawm ta hi ka lawm. Aw le kan lawm e. Aw he lamah. Aw Pi Kimi leh Pu Pi Mawi te kha khawngaih tan rawn ding tlang ula. Camera lam hawi hianin min hawn haih sak. In nalh hle mai vawiin ni in rawn kal thei hi kan lawm tak zet zet a, enge sawi duh te in nei em? E aw keipawh ka lawm lutuk vawiin ni hei i MCI kum sawmna kan lawm thei tur hi ka lawm tak zet zet a ni a chhan chu i kan lawm dawn tih ri kan hriat khanin i helai lo din hmasa tu te kha rilru an lo lang hmasa ber a. Ih lungrual taka kan lo awm ho dial dial thin kha a lo thar ka tia ka lawm ve lutuk Lalpan hetiang hun min hruai thleng hi a lawm awm a lawm awm ka ti tak zet zet in Lalpa fakin awm rawh se. Amen kan lawm hle mai. Mawi sawi te i nei em? A lawm awm em em mai a hei Pathian kaihhruaina ania kum sawm thleng meuh Pathianin MCI a kaihruai a I tunah a kum sawmna hmang thei tura Pathian kaihhruaina ka i kan chang zel hi lawmawm ka tia i chu ka lawm thusawina ni sela ka lawm e. Ruai te pawh nuam deuhin min thehpui leh dawn e tiraw kan lawm e. Pu Vula, helam lo hei rawh lang hlauh ah hian. Aw hetah Pu Vul lian a. Vawiini hi hei MCI Teen Jubilee chu kan thleng ta reng mai a, enge i ngaihdan i hlim em i lawm em? Hlim e. Lawm lawm tak kan ni tiraw hei. Aw ani Pu Vullian a tel lo hian MCI hi kan hlim thei lo ni tih tur khawp a min ti hlim thiam a ni a, kan lawm hle mai tin Jubilee nuam deuh in hmang turin duhsakna Min interview te te chungah pawh ka lawm e. Helamah hian khawngaih in rawn ding langin ka lo in pathum in ka lo ti lawh lawh teh ang cho lo khatlai hian. Aw helai hian helai hian helai hian ka in pathum in ka lo tar helai lo ding le aw hei tin jubilee sang eh kum sawmna chu kan lo thleng sawm pakhatna te pawh kan ti ang chu ni kum kha nih tak avangin eng nge vawiin sawi duh te in nei em? Eh a ropui kan tia keimahni Mizo mi zing atangin hetiang bek an nei thei. Kum sawmna lai te lo ni tawh avangin a ropui lawmawm hle Pathian zar a inti kha kan sawi duh nia. Kan lawm e. A huho a thil kan ei tur hrim hrim atang hian a ropui sa a ni. Aw pawimawh ei tur kha aw. Ruai kha aw. Le Pu Zaia ha rawn chho rawh le helai hian hei thlanin lo zawt che rawh se. Aw Pu Zaia tin Jubilee chi bei le. Aw nangni pawh le. Vawiin nia hian enge sawi duh te rilru a rawn awm te awm em? A lawmawm ka tia. Thalaite hmalakna leh Kohhran pui leh pate hmalakna tluang takin hei Teen Jubilee te hlim leh lawm takin an buatsaih thei a, a rawn kal rawn chhim zawng zawng te hlim leh lawm taka an hman theih nan Pathianin ruahsawm theuh rawh se. Amen, kan lawm hle mai. Lawm e. Tlai helamah tlangval thianga kha rawn ding leh langin kan lo interview zawk ang cheng a hei i rawn tel thei kan lawm hle mai a eng nge sawi duh te i nei em? A lawm khawp mai vawiin hi Pathianin min hruai a kum sawm trawk a ni kha min hruai thlengtu Pathian min fakin awm rawh se. Kan lawm e chuan hei Pi Mami rawn thleng a Leo nen khawngaih in te an rawn ding ula. Say hi to the camera please. Aw Teen Jubilee chibai le Happy Teen Jubilee. Vawiin hian enge sawi duh te i nei em rilruah enge rawn lang chhuak? Kum sawm meuh Kan lo chuang kai thei ta der hi Pathian vang chauh a ni tih kha ka sawi duh ka lawm. Kan lawm e. Aw he ta Pi Mawi te. Rawn kal zel rawh u. Ka Pi Mawi leh Pi Kimi an rawn thleng a helai hian rawn ding se langin khawngaihin helai hian helai deuhah hian Pi Mawi hei kan kan a dam tha takin Vania mi rawn khawmpui a tin Jubilee Kum 11 lai kan thleng thei a, enge Vania hian sawi duh te i nei em? E, kum 11 min hruai thlengtu Lalpa hming fakin awm rawh se. Ka lawm e, dam taka ka hman ve leh thei avangin. Hlim awm taka chaw te ei teuh a, hlim taka hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Aw, tunah hei tlangval ruala interview na i lo nei lawk ang, chibei le. Umm, chibei. E, Vawinia hian tin Jubilee hmangna hian enge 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 ti phur ber che? Inkhawmin. Aw inkhawm a ni a, a tha hle mai a ni pawh hi hei ih hnatlangna te an thawk nasa hle a MYD te kan chhuang hle a ni kan lawm e. Umm kei pawh ka lawm. An nalh siau siau ania hei MYD member te hi kan nula chhuan vawr te an ni e aw aw he lamah aw vawi vawiin ni tin Jubilee ah hian enge rilru ah rawn lang hmasa ber pakhat te te in min sawi sak ru aw. Aw lam tang an tan sela hmeichhia lam atang khan aw. Lam tang rawn tan sela ti lady first. A lo awm a ni tawp mai. Ih kan hun hman tawh zawng zawng ngaihtuah min ngaihtuah chhuah tir a, ih saw lam atangin ih kan lo thlen ve atangin ti mai ang maw thalai pawh ni se thalai atang ih eng nge niang Pathianah ih rawng kan lo bawl tawh na zawng zawng te chuan thalai ho nena thil kan lo tih na zawng zawng te chuan kohhran pui ah pawh ni se tam takin hma kan sawn tih hi a hmuh theih a a hriat theih a a lawmawm tak zet a ni. Radini. Aw kei aw kei chu inpumkhatna aw Vawiin ni thlenga Pathian min hruaina a lawmawm tak zet ni. Kan lawm e. Hetah Pu Riliana kan ro kawm leh lawk ang khawngaih takin aw camera lam hawi hianin aw Pu Riliana hi kan mystery ania eh kan dar zawng zawng min siam sak tu vawiin nia aw kan pulpit te pawh ni se kan biak inchhung zawng zawng a aw thil min rem fai sak tu ania kan lawm hle a ni Pu Riliana Teen Jubilee chibai le. Teen Jubilee in zavai in chibai u le. Aw vawiin nia hian engin nge ti phur ber che? E heng hun dam tak maia MCI kan thleng thei heng kan hmang thei te hi Pathian khawina kan dawng tak meuh a ni a lawmawm hle a ni. Aw kan lawm hle mai hetah aw an nu nu pi pari a rawn kal a nalh hle mai camera lam hi hawi kher kher hian Kuma nuna te chhungkua kha khawngaih tan i rawn din sak langin helai hian khawngaih aw aw tlai hian e hei Teen Jubilee chu kan lo thleng ta reng mai a enge sawi duh te in nei em? A hei a lawmawm kum 10 miau mai Pathian min kaihhruaina zarah kan lawm hle a, Kohhran pawh hma sawn a, kan thalai te eng a te a lianin hei hma kan sawn a, Kohhran lamah pawh rawngbawlna lampangah pawh ni se hma kan la a ni tih hi a chiang a ni. Chuvangin Lalpan a let tam takin malsawm zel rawh se tih ka sawi duh a ni. Aw kan lawm e, hlim takin in hmang dawn nia aw. Helai hian helamah hian an chhungin an nalh em em a, hei. Tin Jubilee kan lo thleng ta reng mai a. Sacrament khumna te min thui sak a ni. Ani hi ka puan thui thiam demawi a kan chhuan vawr em em a ni. Kan lawm hle mai. Nei em Vainia hian? Nei hran lo e. Nei hran lo a chhungril hian a lawm em em mai a ni. Kan nui var var mai a ni. Hun hlimawm takin hmang dawn nia. Helamah hian lo ding ve la. Aw, Tin Jubilee chibai le. Nga chibai. Aw, enge sawi duh te i nei em vawiini enge rilruah rawn lang te awm em? Nga, awm hran lem lo e. Awm hran lem lo ni, kan hlim tlang, kan nui zel a ni, awm sawi tur awm lo mahse kan nui zel a, ah chhungril takin kan hlim tlang a ni tih a lang a ni. Aw Pu Thangliana camera lam hawi zawng hianin aw chibei chibei le he lam hawi zawng hianin min helai lo ding ula aw Pi Ma Dingi te chu kan lawm hle mai vawinia amai kan ti mai ang Pi Ma Tluangi pawh chuan hei lo kal lo lo sela vawinia hei tin tin Jubilee hmangpui tura mi rawn in rawn kal hi kan lawm em em a chuan hemi min lawmpui a in rawn kalna ah hian eng nge sawi Tute leh lawm te sawi na ang chi te pawh a ni ang chu. Aw hei kum 10 in thleng ka in chuang kai a kan lawmpui lutuk cheu. Kan lawmpui lutuk cheu tih. Lim deuhin chaw te nei teuh dawn nia. Nuam deuhin ruai kan ṭheh leh dawn nia kan lawm e. He lamah Tin Jubilee chibai. Tin Jubilee chibai a ni ve. Jubilee chibai. An rawn kal zel kan va han lawm tak em. In va mawi ve. Nula Sangbawi leh Pi Nguri te aw camera lam hawi zawng hianin Aw kan kan lo be lawk thei cheu ngem helam zawng hawi hian aw Tingurte vawinia tin Jubilee min hmang pui a kan lawm hle mai aw aw Ukim vawinia hianin tin Jubilee min rawn hmang pui thei a kan lawm hle mai. E kei pawh ka lawm tuk e hetiang dinhmun thleng thei a kan awm hi ka lawm tuk. Aw ani hi CMC lam unaute CMY leader a ni a, vawinia hianin sawi duh te nei em rilruah eng nge awm? Aaa nia hetianga Pathian kaihhruaina changa Ṭin Jubilee thleng thei khawpa Pathianin min kaihhruaina ah hian kan lawm tak zet a, keini pawn kan lawmpui in kan hlutpui hle cheu ni tih kha kan sawi duh e. Kan lawm hle mai ruai tui deuhin min ṭhehpui dawn nia aw. Awle ka lawm e. Le dawt a Pu Biakhlun ang a lo kawm ve leh nghal mai ang. Ani hi MCI mi zai zai thiam kan nei kan nei MCI zing van ami lal sai nia. lo a kan lo tih hial a ni. Enge vawinia sawi duh te ni em? Aw hei vawiini hi Pathian zarah kum 10 Jubilee Teen Jubilee kan hmang thei a ah kan kan lawm tak zet ni kan hlim a ni tih ka sawi duh e. Hlimawm takin kan hmang anga hlim taka hun hmang turin duhsakna kan hlan che a le helai hian Pama Thara a Uma Thara sorry. Uma Thara hi aw kan lawm hle mai vawinia Teen Jubilee chibai le. Chibai ule. Aw ani hi music lampangah min pui nasa em em a MYD te engkim engkimah min kaihruaitu a ni. Vawinia hian sawi duh te i nei em? Aw he khei hei Pathian khawina zarah keini chu pem thar kan nia han ti teng ih kan pemna la rem mahse kohhran te in Pathian in a kaihhruai dan hi ropui ka tia vawinia Jubilee han hmang leh thei a ka awm hi ka lawmawm a vawiini hi hun ka tan chuan keini chhungkaw tan chuan ti deuh bik teng hun lawmawm tak a nia ka lawm khawp mai ka lawm e. Awle kan lawm e. Hei Pu Lalsanga kan kawm ve leh nghal ang. Hei hnatlang hotu a nia, ani hi a kur a tai a, engkim min buatsaihtu, min buatsaih saktu ran talhna atang zing dar nga atanga zan mu lo a min buaipuitu a nia, kan lawm hle mai tin Jubilee chibai le. Umm chibai tin Jubilee umm. Ne hemi chungchangah hian eng nge sawi tui nei em tuna kan Jubilee lo thlengah hian. Hei a lawmawm khawp mai Pathian zarah kum sawm tin Jubilee na Pathian in min hruai thleng a hei Jubilee dang te la awm a kum Silver Jubilee te Pathian in a min hruai thleng leh ngei theih nan leh tun Jubilee pawh hi tluang taka kan hman theih avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi bawk a ni. Awle kan lawm hle mai. Zarah tui dawn kan ei leh dawn. Awle hei tunah chuan ah MYD leader lo ni tawh thin upana ah kawmna kan lo nei lawk ang upan tin jubilee chi bei le. Aw tin jubilee chu bei ule. Aw vawiinah hian eng nge rilrua khat liam te awm em sawi duh te nei em? Aw hei kum in Pathian khaw in a zarah MCI kum sawm tin jubilee kan hmang thei a a lawmawm hle a hei kum in chu ah media leader te kan nih angin video te kan theih tawp in cover kan tum a hei kan mahni media vek an nia. ah video te interview te emaw ah nakinah teen jubilee ah program zawng zawng kha en theihin ah a tul angin rawn tih kan tum a thlalak te pawh kan rawn ti chhuak leh dawn a kha kha ah mipui tena min lo thlir sak turin kan sawm bawk cheu a chuan ah kan lawm tak meuh meuh a kan hlim a ah kan phur a ni vawinia hianin kan vaiin kan phur vek a ni tih kha ah Pathian chungah lawmthu kan sawi bawk e. Aw kan lawm hle mai. Aw le hetah Pu Duhawma te chhung an rawn kal aw camera lam hawi zawng hian kan lo kawm lawk ang. Helam zawng hian aw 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 Pu Duhawma te chhung Teen Jubilee chibei ule. Chibei ule. Aw vawinia kan lawm hle mai rilrua thil awm sawi duh te in nei em? Aw hei Teen Jubilee kum sawm thleng thei a Pathianin kaihruai cheu hi kan lawmpui takzet cheu a ni. Awle, kan lawm e. Ruai tui takin min thehpui dawn nia. Awle, teh reng mai. Vawinia hianin hei eh Pu Lalhlanhlua kawmna kan lo nei lawk ang eh nikum lamah te pawh ni se NSSD ah ah Superintendent lo ni tawh thin a ni a, ani hi naupang te hmangaih em em tu a ni kan lawm hle mai tin Jubilee chibai le. Chibai le. Aw vawinia enge rilruah te thil lang te awm em sawi duh te nei em? A sawi tur chu tam a, marawh chu kan sawi seng lo a lawmawm khawp mai hei. Pathianin Teen Jubilee te min hruai thleng a, a lawmawm tak zet a. He Teen Jubilee hi mimal tin ten a hmangtu te ah Pathian ropuina lo lang se tih hi duhsakna a hlan a ni. Awle kan lawm e, ruai tui takin kan theh dawn nia aw. Awle. Kan lawm e. Aw tunah MYD leader biakna kan lo nei leh nawk ang. Awle hei vawinia i inpuah chah nasa hle niin ka hria dar khat tan turah khan sawm pakhat leh chanve veleh thleng tawh hial in nia ka rin nia ah chuti khawp a hei rilru pe leh tha laiah pawh ni se a zawng zawng a rawng kan bawlpui kan leader ah pu sawi hnunah a nia vawinia hian eng nge rilru awm sawi duh te i nei em? Nia hei vawinia ih Pathian M_C_I ten Pathian malsawmna kan dawng a kum sawm teh meuh mai a kaihhruaina kan chang a a lawmawm em a heng tiang ang ti thei a kan han awm te hi a phur awmin a lawmawm avangin ni a hma tawkah kan thei ang tawk a hmain kan thleng chu a ni mai aw. Leh a lawmawm lutuk e vania hlim tak leh puar taka ei turin duhsakna kan hlan che aw. Le hei Robert a kan kawm dawn a ni hi music thalai music ah hianin a theih tawp a chhuah tawh a hei a theih ang tawk tawkin a thiam ang te a thian te a zirtir a tiang hianin ah hla te kan zai a kan inkhawm na pawh hlim taka kan zai theih na a ni a vawin ah hianin jubilee kan thleng eng sawi duh te i nei em? Aw ka lawm e hetiang a interview min rawn ti a umm sawi tur chu ka ngah vak lo a amaherawhchu tiang music kan tih te hi Lalpa rawngbâwl nan a nia. Chuanin ka musician pui te ka hrilh duh cheu chu music in tih reng reng hi in practice naah chuan eng nge in tih sual loh nan eng nge in mistake te eng nge maw kha kha in ngaihtuah ang amaherawhchu chu a performance tak tak hunah chuan in rilru leh in tih tak zet kha a pawimawh ber a ni a tawp a tawp ah chuan kan mipui te kha engtin nge kan rilru kan heng tih kha kan ngaihtuah ang chumi a chhanna chu keimahni musician ho rilru kan pek tak tak kha a ni tih kha a ni. A lawmawm e. Chaw te tui taka ei turin hun leh awm tak hmang turin duhsakna kan hlan che aw. Kan lawm e. Ok, vawiinah hian hei CMC thalai ten CMY ten ah min pui nasa em em a, inhnuaiah tunah pawh hianin tam takin thutthleng te dawhkan te min min rempui a, an rawn chho thei lo a, tunah hian hei an aiawhin tlangval sep a kawmna kan lo nei nawk dawn a ni. Sep, tin Jubilee chibei. Chibei le. Aw, vawiinah hian eng nge rilru a lang sawi duh te i nei em? Nei hran nei hran chuang lo, eng nge eng nge eng nge ka hre lo. Aw, mahse min hlimpui a ni tih kan hria a, hei a nui vur vur a, a lawmawm hle mai. Vawiinah hianin ruai kan thehna pawh ni se min puina zawng zawngah kan lawm a, chuanin ruai te pawh tui takin min thehpui leh turin kan sawm cheu ni kan lawm hle mai. Kan lawm e. Tui deuh tih. Hei helai hian hei CMY te thalai te min rawn telpui tu te an ni leh a hei hi Sangsangi te chuan in Jessica i te pawh kan lawm hle mai vawiin nia tin Jubilee chibei le. Chibei. Vawiin nia ruai te kan the leng a sawi duh te in nei em? Sawi duh chu ka nei lo. Aw, ani chuan kan lawm hle mai. Ruai te tui taka min thehpui leh turin kan sawm cheu aw, kan lawm e.